agape group member zong te ka o ti kan share fiat he kan share o azoi deu emo achiang lo deu emo kha chon lo soi me ula signal that lo chang te po kha om theya chu kan han soi ma sa duwa alo mom khop me he zanina hun thatak pathian in min pe le theya e lom thua ma sain pathian ne na le kan roi tu te ne na kan han soi duwa ti chuan kan phu lo khop point ka ria in khop na po kan tel ve ngai lova achan chu zir lai te kan ni le wang khanin zantina in khom na ang te kan tel ve man lova tiang chuan in chuti chung chuan min lo la se ve reng thina min lo tong trai pui thina ni ti te po report ka donga ka lom thin khop me ya in zawai achunga ka lom lal pana le tam takin ma som cheu ro se ti kha kan han soi ma se le du bok ani ti chuan zanina hianin thupui te chu ka bua amai ro chu soi rei tur te kan thoi lawanga bible chang te po atam deuh hlek te kan chiaranga an soi thui vak tur te ka hrengai lawa ke chuan kanin kan soi rei don lawa lo hu phur lo ila ti te po kha kan han soi duwa chuan kan hroi tu te request na awangin izirna chungchang te po han report tel ron tia toite in han report te po kan tumanga e achen te chuan min hre to mai theya achen chuan min la hre lo mai theya member thar te po group om thar te po kan om mai theya chung ho tan chuan han hin soi ve thum hrim kan duwa ni e hei tun huna hian kan address a chuan imphal ania amai ro chu ke mani chu mizoram ami kan ni a zirna wang a om chau kan ni ti kha kan han soi duwa hemi group aka om tan tir na kha far ko na ka tholai ania chung lai chuanin kan hroi tu te min du saka group a te min da tin thu soi tur te po khanin min som der thena ti chuan soi thiam wang po ni chuang lovin min som ta kha chuanin kalo ti lo tling ve to thina I thiam lo tak chungin ma se pathianin minom puya tun hun thlengin min hruaya zanin hun thleng kan da mang thei hi lom kop mai pathian hena lom thuam bol mo sela ti chuan specialist zir tur khan sang ni som ni pathuma khanin kan chuk kan chowa imfala aizolo tangin ti to meyang sa nikum masalo ni ve de to meya october ti chuan imfala kom nu po khanin voi ni vai thum vel chu hun kha minon pe ve le sha ma ka man lo chung chung khana mai ro chu I kha pathianin khang huna khanin thil dang boy na em tu ra kha min la ken sa ka nyang chu hun kha ka mang ve the zel thawa thiam lo tak chung khan ka soi thuan ve thina ti chuan first year lai te phei kha chuanin mani to ka khanin boy ganin ti ve me thina chan chu kan subject hi dam doina hun man tam nga me yani ya surgery department ani ya mi zai vel khan ya zai ringot ni lo khan abe bom thil tam tak khati tur oma first year ra kha chuan engkim kha kan kuta oma ti chuan pathian khong aina zara min tong trai puina hlo thlin na alo hlang zela ti chuan second year te kan ni chho to tuna third year kan ni chho vele tep to tuna chuan kan buai over to lo mai ro chu le khazir tur te chu atam em thung ani ti te po kha kan han report duwa ti chuan pathian min hruai na hi alo mom khop meya zanina hian kan thupuya kan han soi kan hlok na tur ai ma point pathianina ami mal taka min hruai na hi kan han share masa le zuai du chewa pathian mi tam tak ke mani ho hemi agape group pialama midang tam tak te point min tong trai pui thena tong trai mi lo tong trai pui ro kan ti thena ti chuan ke ma le ka chung te po khanin midang tong trai mi te kha an lo som thena ti chuanin ami mal lang te tong trai rol na nga te khanin mi lo tong trai pui thena pathian khongai na ka dong na se me ma ami te tong trai na chang thena chu zaina hian in hriata han soi tha ka ti me ma tong trai na hian thila ti the zia kha
chung hun lai chuan a then te hi chuan in la hra mai thia thu ka soina po tunai hian in kul deuhin ka soi le zual ani first year lai phe ka chuan in ngai tu le ti tu ru ti boi thei thil tam tak khau ma wang khan chung hun lai chuan in kan ti ve tok a pathian khong ina zara ti chuan khang ten ngai to chuan tu hun te hi chu hun eng alo ni ve le to zok ani pathian zara ti te po ha kan han soi ma sadua ti chuan pathian zara kan tluan chuan na kum sang hi som ni paruk October vela te hi chuan in har sana dang te om to lowa kan bek lo te ni chuan kan chua hun tur ania sang hi som ni paru October a pathian khongai na zara kan chua hun tura kan han ruam man chu nia ti chuan pathian zara kan dam chuan Mizoram lama te thok chun zom le turin bon te kan sign sa veka tin sarkar anga kan lo thok sa boka kumnga kha chu compulsory thong nge ngai dona kha kan sei ve hret duwa ti chuan amai ro chu kan na hi a in zai lamani wang khan mania district hospital vela hanoma hanjai ngal taka kha kan la thiam don lowa kan ho tu ten reman ti chuan aizol vela mo senior doctor te laka a zaila zir chun zom practical la ti chun zom thei te po kha tha tlem te tal kha chu kan sarkar hroi tu te hena an dir thina an tia chung te po chu dil te po langai me thea i tong China te po min lo hriat pui ve zel tur chem kan duwa kan na kan appoint kan join tak ma training practical ang te po kham Mizoram at thani thathum ten nei thina chung te po chu kan han soi kai zoi du ni chu a then tan te po lo ni nom mai theya kha ta khan du tok mai ila ti chuan zanina hian kan thu pui ata na kan ti kha in ngai tlom na ti ani alar em ya in ngai tlom na ti hi ti chuan Bible chang hi mun hiya thui deuh ti mai ang chang som ve ang vel hi ron ti rik ron siar rik ka du dona adu kha chuan Bible te in ready kha chuan in min lo en pui ve anga I kan thu pui kha in ngai tlom na nia Mathaya bung som ni pathum chang khatatanga chang som pahnih ti chuan enge mo fia lo deuh le a zoi deuh mo ni kha chuan in in ron in on top mai ula ron soi top mai ula poi lo mi ron ti top mai don nia Mathaya bung som ni pathum chang khatatanga chang som pahnih Farisai te le dan hremi te laka phim khurtur tin Isua mi pui te le azir tir te nena thu asoya le khazek tu te le Farisai te chu mosia thut pha chuan an thu thina chu wangin an hril apiang cheu chu ti ula zom zelang cheu an thil ti ang ero chu ti ve suang cheu soi zong an soi thina an ti si thin lo ani phur rit treom takte an siama mi te an bel thina an mani ero chuan an kut zung tang po in an ti son du lo an thil ti zong zong chu mi hring hmu atan ani an ti zok thin ni an thil bun le khim te chu an ti hlaya an puan hmor fem an ti buk thina roi thena a mun thaber te in khom na ina thut pha thaber te dor hmuna chibei buk te mi ten rabi an ti te an ngai na si thina nang ni ero chu rabi ti in om su in zir tir tu chu pakhat chau ani a nang ni zong zong chu u nau in ni sia tin leichunga hian tuma kapa ti su in pa chu pakhat chau ani vanami khi hruai tu te ti in om hek su in hruai tu chu pakhat chau ani Krista chu in zinga ro pui ber chu in rongbol tu a om zok tur ani tu po in ngai hlu apiang an tlomanga tu po in ngai tlom apiang choi moin an omang tu po in ngai hlu apiang an tlomanga tu po in ngai tlom apiang choi moin an omang
tilaya kha kan thu pui in ngana lai turania chuan bible chang mun dangami tunami ang tho boka sei kha pakhathan chiar le ka duwa Philippi bung hi abula tang khan kan chiaranga Philippi bung hi chang khat ta tanga chang som Krista in ngai tlom na le aro puina chuti chuan Krista a tan puina reng te mangai thamuan na reng te tharau pol na reng te lai na le khongai na reng te a om chuan ru mun khata omin mangai na mun khat nei in thurwa ra ru mun khata omin kalom na ti fam kim ro elrel le in ngai lu ta wanga engma ti lovin mitin in ngai tlom takin mani a in midang thazo ka ruat theu ro se mani ta mai en lovin midang te po en theu zok ro Heriru Krista Isua poa omboka nang mani a omro se ani zongin pathian anga oma pathian tluka om chu thil thlak hlel hlei theya aruat lova mishingte anga lo piangin boy anga a in siama ama le ama a in titlom ta zoka tin mishing anga lo omin a in ngai tloma hi khopia la thu zomin alo omta a crossa thina ngei chu chumi awang chuan Isua mingin mitin vana mi te leya mi te leihnuaya mi te nen an thing thit nan le pa pathian ti ro puina turin Isua Krista chu lalani ti in leitin rengin apuan nan pathianin ani chu na satakin a chol moi ve ta thunga ming zonga ming chung nung ber chu apeta a Itlen kan se lalpan kan athu kan cherte mal min som sak lo se Amen. Tikan kan han soi tho mol molanga nilaya kan huang hianin lom ni lom thum vela han soi kan du la ya chu mathaya bung som ni pathuma kan mu angkha toite in han soi tumila chuan engangin nge atakin kan zomang ti te poka han soi ila chumi piala ma hela ya Philippia tuna kan chiar zo chi te poka toite in kan soyanga ti chuan kan du tok mai don ani kan soi ri don lo kan ti toka hela ya kan thupui in ngana mathai bung som ni pathum chang som pahnia kan muang kanin tu po in ngai lu apiang an tlo manga tu po in ngai tlo ma piang choi moi nan omang ti hi lal Isua thu soi ani a hi Isua hun la ya a soi ti na ani a engwanga soi nge ti te kan hriat du chuan na china kan chiar chuang khan uluk taka kan chiar chuang kan hre thei awme khang hun lai khanin farisai te le dan shemi te kha an oma ti chuan athua kan huang khanin Mosia thut pha an thu thina ati ani khang le khazek tu te le farisai te kha Mosia thut pha an thua chu wang chuan an hrila piang cheu chu ti ula zom zelang cheu an thil ti ang ero chu ti ve suang cheu Isua khana ti ni chumi na en tir chu pathian thu Mosia lekhabu te kan hria Genesis Exodus Leviticus Number Deuteronomy Mose bu lekhabu panga kan ti mi khami kha an zirtir thin ti chu alang thei omete ta hianin lekhazek tu te le farisai te khanin an zirtir thina chu tiang chuan pathian thu a oma Bible a oma zom tin an hril thina chu Isuaina heta aron tar lan chiang tak mai chu an soi anga piang chu ti ulama se an thil ti ang ero chu ti ve su ati ni chu mina alan tir chiang deuh mai chu farisai te le khazek tu te khanin an thil soi kha an mani nge nan zom lo ani chu wang chuanin kha kalal Isuan chiang takin
helai hianin a thu soi la li so thu soi tang hianin a lan tira chu wang chuanin thu soi tu ni ringota a zom tu ni lo kha la li suan adema ke ni po kan ni ke ni po min dem do ne ni ti chiang takin helai munen kan hmuwa ti chuan a soi thazela ta hianin phur ri thom takte an siama mi te an bela an mani ro chuan an kut zung tang point an ti son du lawati ni mosia dan te po khan yang chu khang engemaw thil chi hrang ti tur kha oma khang te kha zom turin an tia mai ro chu an mani khan atakin engma kha an ti lo ani an zung tang an kut zung tang point an ti son du lo ati kha ti chuan a soi chun zum zel na mihring mu atan mai an ti ani khang thil zong kha chumi om zia chu mi te na an faka an choi moi nan an mani moi nan an mani tang ma hain ti meang an ti ani ti chiang takin helai hmuna hianin a soi ani ti chuanin dor hmuna te rabi ti te kha an dua ti chuan kapa ti te hruai tu ti te kha an be se em hmel ani a soi zel na hian chung zong a chuan khovela khan an lom man kha an hmungal vek ani ti chuan la li suwa ina aron soi ina a entir pakhat nia lang chu ro puina te choi moina te rabi kan ti tur te kapa kan ti tur te hruai tu kan ti tur te kha chu pathian chi ani ti chiang takin helai hmunai min hmu tir ani chuan keimani nuna han la lut dawn ta ila keimani mi mal nun threwa hian helai he nge ka entin nge takin kan apply yang entin nge takin kan job mang kan ti chuanin kan nuna keimani moinan ringot te mi min hmu dana kan lan thatna tur ringot te khang zong khan ai chuan pathian ro puina na kan ti kha la li suan helai muna hian min zirtir le min du dan chuani kan ti chana kha enge keima ro puinan keima lan moina nge ka ti pathian ro puinan pathian lan moinan pathian thu ko oi awanga ti kaniam asap tungin intention an tia ka intention kha poimo te em ani chu mi mualan that ringot mi dal min choi moina tur ringota thil kan lo ti te po kha a om theya khang kha suan ti lo turin ching takin helai hmuna hian min hriat tir ani ti kha kan soi duwa ti chuan in zinga ro pui ber chu in rong bol tu a om jok tur ani atia ta point a chiang em meya rong bol tu nun chu tlom na nun ani chiang takin ta hian kan hmuwa mihring hmuwa tun huna an lang ro pui ber kher lo mai thei rong bol tu te kha amai ro chu pathian ina kan zinga ro pui ber ti chu midang te rong bol sak tu pathian rong bol tu chuan midang te rong po bol sak thina chu rong bol tu kha chu rong bol tu chu pathian mit mua chuan mi ro pui ber ani ti kha chiang takin ta hen kan hmuwa ti chuan kan thu pui in ngana kha na soi chhun zoma tu po in ngai lua piang an tlom anga tu po in ngai lua piang an tlom anga tu po in ngai tlom a piang choi moi na no mang ti kha na soi ta hianin a soi chiang em me in ngai lu te chu an tlom anga tia hian an mual phowanga ti nen te po ai na ngang chu tlom ti ro ka kha chuan kan lo hriat fia thiam lo takin in ngai lu farisai te le khaziak tu te ang mani moina zong ang chi te mi te fak du awanga thil ti thin ang chi te mani tang ma haya thil ti thin ang chi te khang ho kha in ngai lu chun lo ni mai ta khang kha an la tlom don ani ti ni chu khang te kha ti tlom in an lom don ani an la mol pho don ani tu po in ngai tlom a piang choi moi in an omanga ti ve thunga in ngai tlom ati kha hrilfiana tam tak om thei me bible te kan zir chuan mai ro chu pahnih khat leka han bible atanga han ti rik han soifia kan hriat thiam dan anga han soifia dan tura chuan
pakhat na chuan in ngai tlawm na chuan enge enti enga tring ne kan zirang kan ti chuan pakhat na chuan Isu Krista in ngai tlawm na kha kan zir ber tur ani a kan tum ber le kan zir ber tur kan enton ber tur ani a Isu Krista in ngai tlawm na kha Philippia chiang deuhin na china kan chhiar a hang kan hmua chuan adot le a chuan e khulvel thila po in ngai tlawm te chu chawi mawiin an onom thin ani helai a thu ngo alan chhuah dan a rik dan ang ngo po hian i a chan na he khawvela hian a awm nghal bawk ani tite pawh kha kan han sawi tel dua pakhat na chuan isua in ngai tlawm na kha chu Philippia khan kan toitain kan sawi lenga chumi hma chuan kan mihring puite laka kan in ngai tlawm pawh hian pathian in a helai a chawi mawi na a ti hi e a awm ani tite pawh kha kan han sawi tel dua pathian in a tum tak a ril taka chuan isua kha apa thu oya wangin chawi pathian in a chawi mawi a khatiang che khan ke ni pawh pa thu kan oya pathian thu kan oya pathian in min chawi mawi dawn ani chu a tum tak chu ani hmela chumi piah lama a ken tel tin nge neng a chotani kan ti dawn nge a side dancer kan ti dawn nge kan mihring puite laka pathian du ang taka kan in ngai tlawm phei chu pawh in kan mihring puite pawh in min lo chawi mawi thin ani tite pawh kha chiang takin a hretu kan ni theuh ka ringa khalai te pawh kha kan han sawi tel hram dua chan chu ni tina kan hmu le kan hriat te nena in nek ataka nun a lan chhuat tir tu tur kan ni awangin en tina nei me chhungkua te pawh u nau te zinga pawh in ngai tlawm te an oma tlema mani ta na tang ma hai deuh sap tongin selfies kan tiang deuh ten oma tiang kha mi chi tang kha chhungkua kan lo oma ma se a topa chuan nu le pa te na an chawi mawi le nu le pa te na an du sak kan ti dawn nge an favor a kha chu in ngai tlawm te an ni thin ani chhungkua pawh midang te ta na midang te rongbol sak tu in ngai tlawm te kha a topa kha chuanin an lo ding chang le nge thin ani lova mani u nau te pawh mani tang ma hai awanga du am na te awanga in tre thewanga in tre thin anga hei ro in chu ang te mo le thil enge mani buaina u nau te a kha tiang chi sang kota in king te pon among kha khang sang a khan example a in ngai tlawma kha tiang ang po ti ve du lova u nau te mangai tlatu te kha nu le pa te le midang te poina to pa chuan an chawi mawi thin ti te pawh kan sawi dua tin na thawna a na thok theuh kan nia entirna Singapore a mo khoi hmun ai mo khanin na kan thoka khanga pawh khanin thaw pui te le pi le pu te mo nei theuh kan nia kan na thawna a hian i mi in ngai tlawm mi hi chuan kan thaw pui te le kan pi le pu te za der thiam na te treatment va pek thiam na te pathian atanga fin na kan nei wang te pawh nia khang kha an thiam bik zel ani khang te nge kha to pa chuan an lo chawi mawi thin ani mani in sawi mawi a mani in fakal an thattum ringawt a hun hmang te chu bel chian an dawl lova an zik tuak ngai lova a to pa khanin an tlawm le tin helaya in mani in ngai lu kan tiang kha an lo ni ve le thin a chu ataka hrechiang tu kan ni vek ka ring kan na thawna hmuna te pawh tiang zel khanin rongbol na hmuna te pawh in ngai tlawm na kan mihring puite laka in ngai tlawm hi pawimawh em a kan bulami te laka in ngai tlawm hi pawimawh ani pathian hianin kan bulami te kan za derna hi angai pawimawh em a kan treatment entinge sap tawngin treatment ka ti le thina kan bulami te kan va dawr dan hian an mani kha kan za derem nge kan tham lo ru riau thina kan in suma kan zepa ma se lo lang chuak le thin tho nge nianga heta pathianin Krista a kha ka ompui ka bulami kha Isu Krista thisenina atlan ania pathianina ngai em ani pathian a ring lo pawh ni theia khawvel lama tlan pawh ni theia ma se la li suan a thisen na
atlan atu mang ani ti zuk hriat chena tang chuan mihring pui te pawh hi aza lo der theilo aza lo theilo wa ente kan tiang kan lo za der nge thei nge thene ni ti te pawh kan han soi duwa an la kom dan te pawh kan thiam thene ni ti te pawh kan han soi ta duwa ni chu ti chuan kan enton turper I suwa ina pa la ka in ngai tlom na ka Philippia kan huwa kan soi sei kan soi reito lo wanga Heru Krista Isu apua boka nang mania rose ani zongin pathian anga oma pathian tluka chutil thak le thea aruat lova mishing te anga lo pingin boy anga ain siama ama le ama ain titlom ta zoka tin mishing anga lo min ain ngai tloma thi ko phiela thu zo min lo ta cross a thina ngei chu ta khana chiang me ni iso in ngai tlom na kan enton tur bera kha ani a iso chu angin nge lo in ngai tlom kan ti chuan thi kho phialin pa thu o yani ti la ya kha kan enton tur la ya chu ni a I a hre ani mual phote tor te kha mishing ani ve wang khan a hre a ge che mani huan an tong trai te po kan hre ome amai ro chu ke a thu ni lovin nang ma thu ni ro se ti na tong trai a chu hi thlenga pa thu oina pa thu a zom na la ya kha ai ngai tlom na lai chu ni a chu kan enton tur ani a zanin a hianin engtin nge in ngai tlom na dik tak kan ti chuan pathian thu kha kan va zom mai khan hi thlenga kan va zom mai khan ka khai ngai tlom na dik tak chuan ti chiang takin ta hian kan hmuwa peterele khathona aniaka injuina turin enton turat nu chia kha atia isua hian kan enton turin niak anu chia ani tuna zanina kan thu soi mai pe lama hian thil tam tak hianin isua hian enton tur niak min nu chia kha aniaka khan kan zui turania aniaka kan rap ve zel turani ti kha ke mani chakna le thena rekho chuan kan tlin lova kan thei lova kan theve kap thara thilim puina zara aman nin hruai zelanga kan ti thei don ani ti kha kan soi do ti chuan pathian thu oya pathian ma in ngai tlom te chan tur chu choi moina ti kha heta hian Philippia hian chiang takin aron nem heta chumi awang chuan isu mingin mitin vana mi te leya mi te le nuya mi te nen an thing thit nan le pa pathian ti ro puina turin isu Krista chu lala ni ti in le tin reng ina puan nan pathian ina ni chu na satakin a choi moi ve ta thunga na satakin a choi moi ve ta thunga ming zong zonga ming chunglung ber chu peta ti kha kan muta ani pathian ma a ain ngai tlom na apa ma ain ngai tlom na kha pathianin choi moi le ta ti chuan ming zong zonga ming chunglung ber peta ni isu ming zong zong a ming chung nung bera ni ti chu tun thlengin a hra chiang tu kan ni awm e helai hian chiang takin pathian in a choi moi sia kan hnuwa nakin a ro pui taka a lo kal le huna mi zong zong in an hra chiang le zol don tu na chon ring lo tam tak ten lo ma hra chiang lo tam tak ten lo ma se chung huna chuan kan hra chiang don ani chu wang chung ke ni po kan in ngai tlom chuan pathian thu kan oyanga pathian du dan angin kan omanga thi thlengin pathian tan kan rin omanga ti chuanin pathianin he khovel baka chatuana nung turin I suang khan min choi moi kan ti don am ni mi tam tak hian pathianin min choi moi lo min choi moi ti hi tong kam di kan ni lo min choi sang te chu ati thean tia amai ro chu bible ve din a zia ni wang hin in ngai tlom te choi moi nan omanga tia chu wang chu pathian hianin din mun tha choi moi na kha chu Isu Krista zara khanin min la pe ve ngei don ani ti chiang takin helai hmunan kan hmuatin ekovel kan dam lai point kan hmu don bokani kan chen pui te tang te kan hriat lo atang kan tum lo le be se lo atang te point choi moi du wang hrim hrima ti kan ni lo wa kha thil thra kha
ama ro chu pathian kan trina wangte pathian thu kan oina wangte isuan he hi ti hian ti ro min zir tu ni ro atia chu wang chuan isua thu anga kan vati mai khan choi moi ha kan ma don ani kan in ngai tlom zel chuan pathian thu oi tur po hin in ngai tlom ngai em ani ti kha a simple zong in all sam zong in kan han soi tel vele ram bok ani chu kan kha kan han soi thei tok te ni se polpan kan zawai tan mal min som sak ro se Amen.